Fabian chu an hathona tanga chawlh hmangin an ina chuan a hawnga an in kawngkhar an hawng chi in chunga a thil hmuh awang chuan a ding chiang hle mai anu Victoria po chuan a fapalo ho an hmu chu makpo ati ve hle a ngawi ringin an pahnih chuan an in en he ho a chuti lai chuanin a unau nu milena chu room atang chuan a ron tong lang a chumi ni wang chuanin anu Victoria chuanin a fapa chu zaizira han hrilin bir tur chuan a hril vata Fabian po chu man mo takin thil thendan kim changchu hriat chian tumin a bir ru ngal vata milena po chu room atang ron chuakin a unau nu hna chuanin ivan tirei tu ve aron ti a Elena chuanin reivakami darkal chan ve tal chu hetia ti tur hilom thian hadam devin ka om thelom ti in ake chu anu hnungzanga chuan akham ara milena chuanin chutiang chen an ti ngai po ka hrelawa ke pun hi ti tur ka nei nia ka ke te po nail police noyanga ya an ti a Elena chuanin iman monika ta son lo wathula hetia ka om hadam zo I hnoi tir ve mai donalom an ti a milena po chu thutlenga chuan han thu in nail police chu an lek kangwa a anu ma chuanin han lekin kha ka ke kha han ngal lo te ti kha na rem chan kha an ti a chuti lai chuanin Fabian chuanin room atang chuan alo en ve renga Victoria chuan boi noi nal awa harom ve an ti a mase milena chuanin a phone remote chu angai tu a Victoria chuanin nail police chu ake a chuan an noya mase a ketina chuan hnoi lovin avuna chuan a hnoi pal ta hlo mai milena chuanin chu thil an hmu chuanin a thina rem hle a iwa han film khul lo em ve mole itilwin ni chiang lutuk iti peilo wang ani kha an ti a thin rim takhian a thut mana tang chuan han thoin a una nu po chuanin a ke chu a hlang thlanga la Elena chuanin anu chu han kai tho ngalin milena chuanin anu chu a win ngal tura Elena po chuan anu chu han soi nokin film khurve tur chelom ifanu te hi kannal hi lau hlu ani mo ti in anu chu an vina Victoria chuanin boi ka ti pal tak zetani kom dan kha remlo emalom an ti a ma se milena chuanin I mazon taka ka ke karonda kha remlo ti mo ivan zak thelo jok ve ti in anu chu a win tura Elena po chu abang chuang lo tu nuwa chuanin iche jia zongjong hi film khro to hleng che he inei lom du chuanin chu hriam ti in anu chu a koi soka Victoria chuanin afanu te hna chuan ngaidam chu adil mola chuti pa chuanin boiteu hetiang hi keini nu la lai chung an tingai lowa a thiam po ka thiam lowa chu wang chuan mo min hre thiam ve ta chu ti in hre thiam na chu angen tel boka ma se afanu te chuan hre thiam reng chu an tum haulo chutianga anunan ti velawang chuan an pong tol mati mai tur hi nia ka in ti man lai ye hi in tia tun lai nun dan te po hi hre thiam ve ta che an tia chuti lai chuan Elena po chuan adik chelo milena engemaw chu kan zirti rangai ni hi an tia Fabian chuanin anu chutianga an ti chu a hmu thei talo hle a birung na tang chon nongkal chuakim nangni pahnih kha kanu chunga khati khanin chemo in vachak thelo ve ti in afarnu te chu aron hawa chu vele chuan Victoria chu Fabian hna chuan akal phei ngal wata Elena le milena chuanin chuan lam tu chu an hai cham lo hle mai Elena chuanin una pa ilo hon to mo ilo ho don ti chu kan hrarenga ti khan kan lo prank call vel che ni kha kanu hi a hrim thimin zirti na tha kan pek ve de ulek chuangai ni an ti a Fabian chuanin eng zirti na tha mo in pekang kalo hong don ti hi eng ting eng hriat the ani le tuna kanu in ti dan zong kha a ma in lo ti thin dan ani chiang lu tuk kanu hinga tinge rethei taka ka ti khan in lo ti ni boy chorin in lo choron ni rengotalom in zak chailom ni an ti a milena chuanin amak thim bor hle mai Fabian eng mai ron thra chiang lawani tuna hian lo hodon ti aru king kan thra rangalom chu wangin khati khanin hei Elena nin hianin ruam manna kan lo siam ani khati in chuan nam chu an siam ngal zunga Fabian chuan anu hna chuan kanu tunan soi kha tak ani em dot nge thu tak ti min ro an ti a Elena le milena chu an lo thon mel hle mai ma se Victoria chuanin
thu dik zong zong chu a fa pa hne na chuan soi chu ngal vek tha shelawin atlang pui chu a fa pa hre ta chuan han soin a zong zonga a fa ten an ti du da lo zia te chu an soi chuaka fa bian chuan a kut ron phar chuakin nang ni pahnih khan thra ro kanu hi nang ni pon mangai takin in en kol turani tuna karon mu awang khanin karil ru na em a fiam thu poni sela khati khanin in fa ten ti cheu sela engting ngein ngayang chu chu ngai tu phawe ta chu khati nga in ti lai kha ru ma tangin kalo en renga ril ru na takin ke hi ko machine kan in karon thlenga hadam dewin ko mang chu ti na kalain an tia elana chuanin o fabian i hre thiam lo ni kan ti der che kan ti kha khatiang thil kha a thleng reng hli nem kanu hi kan mangai ve bokasin mangai in en kol lo ni la he ina hian iron muto top nang po hian thil hi hre thiam ve tum ta che nangi bo de ya kanu en kol turin ina ke ni pon pasal po kala nei lo nia ka upat to em hi ke phe chu hei milena po pasal nei hun to a chu ti chung chuanin kanu kan lo pui tang ania chung te po chu ngai to thleng ve ro khatianga tu na kan lo ti der wang mai che iron thin rim ngal hloile khatiang turani hleinem an tia milena po chu ron in rolin ni e fabian ka u tu sei kha adik chi ani ani phe chu a thian de pon nula senior tin an ko wi sia to nia chu ti chung chuan hei kanu hmangai wangin min la pui ram ania chu ti ni lo se chun pasal dei to nga sin ke po tun thlengin ngai zong po nei lewin kala ania nangla hun dangai dei boxi an tia fabian chu ron tong chuakin chu ting ang zonga in sei chuanin adik mel le fu mai ma sel ka soi tong khanin kanu hi kan mangai vek turani an tia elena chu ron tong chuakim ka hrialom ni e kan mangai vek turani kan va hian kan in mangai ton vek turani imo thil pakhat thil dang dei kalo ngai tu choka tuna eron honga mo lim takin kan turani ente mo fabian milena hian in ithil siam ai kha to je hi kan no pan lai khan ithil siam tuya ti theiru tuka chu wang chuanin artui han kangte an tia fabian po chu aron nui var mai ani taketero lim takom ho hi thani ke hianin ei tur tui tak ka siamanga ka siam nge chu tuna kan chung koin kan ei ho le donia ka thil siam chu in ei chak tak mo an tia milena chuanin o ei chak to lutuk ti in an lo changa elena chu alo phur zual hle mai i ei tur siam kan ei zo huna chuan kan leng howang chu an tia fabian po chu anui var mai ma se abulo victoria ngai chu a thailo hle a elena chu a ti tui phian le ngal fabian po chuanin ti po ka rel drama eng ma kalon e man reng ni nem tuna kan e hungal don ni o an tia elena chuanin fabian ngoi lokro ti tu dang kala nei ni kanu kha tuna khanin eron mudana khanin kan tir thea ingaya nangin ithin rim puya ni mo chu wang chuan kanu hne na hianin ngai dam dir ka ngai ni chu ti chuan i ngai thadewin ka ringa ni ti in anu victoria lam chu apan ta ngala anu bula chuanin han thlengin anu kut chu an vuana kanu voina ka vin wang che khanin ka ti pal lutuk khongai takin min ngai dam don nia tun nuwa ka tiang kha athleng le to ngai lawang fiam thu po ni se athleng to lawang iril ru ka tina poi ka ti tak zetani ti im anu hne na chuan ngai dam te chu an dil der le vela chu ti lai chuan elena chuan a pia tang chuanin tham no mel takin an lo mela an lo nui soi koi vela milena chuanin lem chu a chang thiam hle mai a oi thei tur ang bera chuanin a hnuk te chu an ti ul kual vela fabian po chu a hlim var hle mai anu chu han ku im unau te ka unau dik tak te in ni ka tiang tur kha ni fiam thu po ni se fiam thu thona hun hi oma miril rutina zongin kan tong kamte kan che je ti kan ti turani lo rengani an tia chuta anu chu ron tong chuakim ke chu kha thil kha ko oi zong ani lo hrim khatiang tong kam kha ka hne na hian an chak chuk ngai lo hrim ani fabian i lo hong wang mai ni hi an thu sui ka oi reng suang che ke hian in hemi te pahni hi an mi je ka hre chiang lu tu kani i unau nu i far nu ten ni a hun rei tak nang chu na thokini bo de lom an tia elena chuanin kanu hi chu i upat na hi alang le thina ni hi iril ru i ngai tu na kha
thil thleng tak taka te ngai thina kha thil thalo takani kanu tuna po milena khanin ngai damte aron dil che kha po fiam thua ma ichunga kan ti wang khania thil hi hriat thiam tumte tun lai zia hi iman chhotel tel chunu angai venia chu tianga in siam rem thin lawani chuan mo midang kan thian te pon an nei zat tel tel mai don che nia nangma hi in siam rem ve ngai ni ti in anu hne na chuan an thrila fabian po chuan anu ku chu han vuanin nu ni Elena thu soika adik chiani in siam rem ve hret ngaya nang ni no pan lai hun le ke ni no pan lai hun te ain anglawa inula lai hun le kanula tlangwal hun te ain anglo khovel hi changkang zel sia thil thlengpo adang lam zel ani hi chu wang chuan mo nu ka farnu te thu soite po hi athena za chu zomi tum ram angai ni ti in anu chu an thrila ma se nu ber victoria ngai dan chu alani thei haulo ani pani hianin chu tiang zong chun engma min fuin min hril fi ngai lawani ma se tuna chuanin chung ka hlim taka om ka duwa helai hmuna ilo hong to boka lim taken kan om turani antia fabian po chu anui var mai kanu nu thata kini eti in anu chu an kuwa chuwin nu chuan a farnu te chu an kuwa le a chon hnulam ania fabian po chu ala in thak chuang lawa chuti lai chuanin anu nen in chunga chuan in tok thutin anu victoria chon polhlo pai hi alo tum meka fabian chon nu hne na chuanin kanu engi ti tuma kha bolhlo pai tumani mo khang te chu milena ten an ti thei mai lom ni an ti a victoria chuanin boya ka thu soi khan nang chuan I oi mi lawani mo heng zong hi kati ve ka ngai lom an ti a fabian chuan nu ani tak mo in chunga so elenan tv ring takina ena engma na tul danga ti lo so tir mai ta che he tianga nang mani ti vek ten thil dikani hleinem ti in anu hne na chuan an suya victoria chuanin boya ka soikha tir maila anni so nan ti ngai lawang ke hian heng zong hi ka ti vek ngai sin ti lovila a om tropa arim chemai mai lom I farnu ti hian he in chunga hian engma hi an thok pe lawani an tia fabian chuanin chung zong te chu a ma khan chen tekin sei chu vek tur chelom a thena zar chu khai ron sei chu ka kha dik lenem an panin ka hau turalom mani fa te sul na chu zep then nei turan lo shrim tuna po nangma thien lo wang zo kani nangin ti turai tian ti du lawa ma se nangini ti le tla thina iti dik lawani an tia victoria chuanin ka soi to kha ka ti lo chuanin thil hi angai a rang zela chumini wang chuanin ka thole nge hi angai thinani boya inu himo ka ha thin tak zetasin ka taksa mai ni lo ka ril ru te hi ni ha thin ni ti in fabian hne na chuan an suya fabian po chuan ani tak chu kanu tuna hian hilai hmuna karon hong to a ka farnu te chu ka zil haw nge yang tuna chol ka man hun chung reilo te hi thatta ka man ka duani he in chunga hian engma an thok ngai lo tak mo an tia victoria chuan inuin inhe na ka soi hi oila ni mai engma I farnu te hian an thok ngai lo ngai zong nei lo ang te khan anin sei vela ngai zong turpo an mu zo lo hrim a chan chumo an that chiat wang ni hi tu man an rimin an ron be ngai lo reng in chei hi an ur rengotani an tia fabian chuanin ka thathiame kanu engpon isela elena so ka wa hau photange bul hoka pona da ringotla pai reng sung che an tia in chunga chuan alu ta ngala elena chuan ring deuh hian tv chu alo en nge ya a tv ena chuanin atang hle ti hriat mai an tu soite chu alo soi pui vela chumi pa chuanin ei tur chu ein abula una pa local po chu a hrelo renga fabian chuan elena chu han kovin elena chuan alo mel zo rengota I ve duem an ti rengota fabian chuanin kanu son bol apai dona song te so lo pai pui ta chu ti in an hrila ma se elena chuan chung thil reng chu hre om ang pona langlo a tvn lai rengot chu angai tua a una pa thu sei reng chu enga ma chuan angai lo reng ani fabian chuan remote chu hanla in tv chu a off ta mak mai elena chuan angai na chu a hrelo hle a enga tingi lo off ringota ke en tui te reng nen
khá tiếng tê chu khá tê reng nen an tia Fabian chuan ka tu soi hi eng mai ngai tu lo ni kha TV remote nga tingai ngai tu kanu in bol hlo pa ya song te so ti pui ve ta che an tia Elena chuanin kanu te chuan song te chu a exar ve ni mai lom ka ti na tur om lo hrim hrim so tiang zang lutuk pona wada chua remote ania so ti turin min phut mo song te sa chu mo kan ni tin na lom tu na ti lo angi min ngai mo kanun chu tiang in a ru hril che mi an tia Fabian chu anui hul hak mai chu tiangin min hril lawa thil thlen dan jok tak min hrilani bul hlo hi in pai ngai lo reng reng ani mo an ti le a Elena chuanin avan mak take o unau pa chu tiang rengota thin rim na tur zon reng ringot le ti in sana chu an ena ente hi da za te hi kanu hi na ngai tu chiang lo ni hi tu na po bul hlo da la hun lo hrim hrim ani nakina bul hlo la tu te chu anong kal do na tu na ilaka mak thata tumvel mai ni kha min he ka tumani kha antia Fabian chuanin nang ni hian chuan lam siam tu chu in rethei hle mai chu poni sela kanu hian ati thin ti chu chiang takin aka tangin ka hria chu ka ring ngetlatani kaum chung reilo te a hianin heng zong zong hi in ti turani ringot he in chunga hian kanu hi alal ber turani tir ka ani lo ti hriang cheu ola e tui ringot hi in na ni lo ani o antia Elena chuani ka hrialom ti pa in sana chu an en le pai tura min phu chuan mo a pai huna chat ka wa pai mayang kein ka pai lopon Milena hian a pai ang chu idule imit nge in imudonia chu tiang anang min phu chu le ti in an thin rim kual vela Fabian chuanin thin rimin ka soi poni lowa thatakin ka soi ani in ti tu dik tak ka hril chu ni mai kein in tan rim takin mundanga na ka thoka puisa karon thon chewa nang ni po na in thongai lo pha ania ma se in chung se rek khoi hi chu in na ve turani ti hi lo hre to ula ka du ni ha ipian te kha en ta che TV ena I thua I a chu bak ti inei lo ti hriat rengalom kha tiang teng tung te chuanin enga nge ngai zong poi nei thei te lulang an tia Elena chuanin chu tiang zong chuan min ti mo ke hian ngai zong mulowa min ngai mo ke hian ka ngai tu lo wang zo ka ni kanu ka ngai tu wang zo kin ngai zong lam ka ngai ven man reng lo ani ngai zong te chumo ngai venin ngai tu duila chuanin an tam na tuk ke hian nei zo lowa min ngai mo I omlai hian pasal ka san dai mai zo don che mani de pasal nein han umila athin rim rima dikhani tang le om sia tu na kha tiang khanin min han tong khumania ka thaw le thalo te phe chumo ke ma thu ni mai an tia Fabian chuanin ngai zong pon nei lamo tu na nga ipian ang treng tung le I that chiat ang kha an hriat chen huna chuanin enga ta ma no pui tan pon ti lo hrimang che ma ne nu ten an tho pur line nang chuanin thu thleng se a thuin TV enin thil lo e mai nia kha tiang kha an mu huna chuan mo enga ta ma mo tan tu pon an it mi lawang che an tia Elena chu a thina rim hle mai a thut muna tang chuan ron ding chuakim min tong khum na sa to hle mai mo kan unau pa ti in kan chuang ve em chia ilo chol hun te kan thlel a ma se tu na ilo hong ta chenga miron hau turin ilo hong ani ringot mai nang ilo hong hian kan chung kwa kan hlim lo zo kan hi chung zong te chu ngai tu thleng ve ta che tu na ilo honga in hau ringot kan na ni mai an tia chuti lai chuan Milena chu an bula chuan ron kalin nang ni pan hi in hau thom kha abeng cheng khop mai kan then om te pan ang hriang ti hlo omolom an tia Fabian chuanin ke hian ka haw ni lawa thu dik ka hrila ka zil mai ni ka unau nu te in nia thu thra ka hril tu chewani lom ni in chung thil na hrim hi nang ni hian thok ve ulaka du ni jinga karon thlenga tuna chu nulamania enge nangnin in thoni kanu chu ala cha charasin nangni chumo ruma in tom lo le ring deuh deuhin tuna TV tin enania antia Elena chon eng tin moi soya antia chuti lai chuanin Milena chu apuma dom wangwanga apum chu na ti mel hle mai Fabian chu angai thalo le a Milena eng tin nge enge ipumana mi doctor hena kalang o ti in aron au chuk ruya Elena chuan Fabian doctor hena hruai ngai lawang ani hi kan entir zia to
pumna hi anei thina tuna po chu tinga pumna chu aron chuak le ni ha dam dewa umangai ni nang chu lova in thiar film thrila kein enkol dan ka thiamania ani hian boruak thiang hlim amamo boka chuwang chuan lova in thiar film thri mai ro ruma kan lupe ange ti in kalson wodro kha kan kalna idalania ti in kalson tur chuan an tile ngala mirina pumtina derpo chu ate roya elena chuanin fabian ila kalson nange kha kan kalna turi dar ka ti chu ti im fabian chu kalson tur chuan an tile a fabian chuan ani tak chu ka ham hailu tu ko lo male ani chuan khoya mo ka kalang an tia elena chuan lovin thiar film ro ka ti mai ni kan bula chuan iron omangai lo boruak thama mo an tia fabian po chu man mo takin pon lampan chuan atlan ta ngala elena le milena chu room lampan chuanin an inkua aruk chuanin an nui dun var mai ma se chu ti lai tak chuan victoria chuanin an pahni chuanin aron murenga elena ta chu lim takin room lampan chuanin an lut ta ngala victoria ro chuanin afanu te pahni che jia chu a hriat chian mawang chuanin in ting tak ngen omti chu hriat chian a chak ta anni pahni chu en thak chu atum ta a an unau chuan an room khuma chuan an han thua elena chuanin khati khani mailom karin ain ithuaka thadai mai lemeron chan kha chuanin ke khan ka chang chun zom ve ni maya ani kha chu ti khana kal dai mailom tinmo he a om chung hianin he tianga kan ti zel hi angai donani thleng zat nge chol don po kan hramang silowa kan film khur chu angai vieu donani min han hawin han ti pung ve thin ma semo ke ni hianin eng tin mo ti dan kan ngai tu keu zel mai donalom ti in an nui vara milena po chuanin a hal thom chaka hriat wangalom ka thil ti lai po karon kal san maka khati kan chuan lam karon siam keu ni khatiang ba khati ngai na hleinem an tia chuti an pahnia an ti lai chuanin anu chuanin kong khara tang chuanin phone hian alo la ru renga anu chuan ala ti reng chu hrilawin an pahni chuan an ti tuin anu le fabian chung cha rangot chu an suya fabian chu a an ti in bum nuam an ti dun hle mai elena chuan ma se aron honga khatia min mu wang khanin min ring chelak lo mai ni hi an tia milena po chuanin ni emole ani kha aron hong thu tang ti rin ngai na reng kan threlawani a ho wat thinan hianin an puta biak dan ngai tu ngai ni ani hi kan ti der le ngai nia an tia elena chuanin chu tiang zong chu kalo ngai tu hleinem ni helai reilo te om chung po hi hre om ka ti ni ho wat se thang helai chuna nok lutuk he in chunga kan zalen na dal tu chu fabian che hi ni victoria kanu pitar hi chumo kan duin kan ti theya fabian om chung hi chu ani hian na thok lawang ti po a hlo umani hi fabian in ti veru min ron terenga ke hian ka thok te teu lo mai kha pitar khana thok tur ni ringot an tia milena po chuanin ke pon ka thok pe teu leinem kan tho pe lo chuan mo fabian hi kan tir bo watanga ni mailom an tia an pahni chuan an ni dun var mai chu tiang ro man chu thra an ti dun le a elena chuan kong khar lam chu awa en phaya anu chu awa muta thut mai thinrem takin a thuna tang chuan han thowin anu chu kalson lo tur chuan an tia anu chu wapan nai watin anu tlan che tur chu awa pot lut dora anu chu han tang ve hle ma sela tartha ani wangin a ne lo hle mai an khumlama chuanin kalpuin khuma chuan a thut tir ngal wata chumi nuwa chuanin an pahnia han ding dun ron hianin milena chuanin ivan zak thilo em ve enge ni hriata kan una wati ti lai te khati lo ngai thak an tia victoria chu azam du bik ta haulo eng wang ni ka ngai thak lawang chu ka fa te in ni lom ni khatianga min vo reng mai le he in chunga ka zelen hi in phal thot lawani mo an tia milena chuanin kan phal lo mai ni lovin he in chung na hi thok turani an tia victoria chun zak thei lo u naw lu tuk mai in thu soi zong ka hra kania fabian in rel na zong le ka chung chang in soi zong kha fabian ne na hian ka hril vai chuan in pahni hian in chak lo khopang in nu hi min ter thei rei to lu tuk ti hi hriang cheu eng ma in thok du lo in thok pe lo ka ha to je te in hrilawem ni an tia
Elena chuan muang changin akutarom phar choka kanu insum deuh ta che nang hi I ha ti chu kan hrialom tiang hianin na I thoka nang hi aru takin kanzir chati hi Israelawani kha nang hi kan soi sel reng che poni lova ma se mo ifa te hi min ngai to vete fabian hne na soitala kan unau hian khuyang he kan kalta kanga vakro lai mai turin min palem ni ti im anu hne na chuan an in soi khongai thak vela Victoria chuanin chung song theng chuan engma ka ngai tu pe lawani helai in chunga omin la du chuanin engma ka soin du lo chuanin ka thu in zom turaniang an tia Elena chuanin nu I thu chu kan zom thrin ani lom ni tun hnai heti hian in ha ve deka keini ti khan min vo le ngal rengota khatiang turani hleinem nu ifate din mun hi ngai tu chiang ve ta che an tia Elena po chuan ni e kanu mun de vin ngai tu ro kanom dan tur zong te kan malam pang hun tur te min ngai tu pui thin lawa tuna po fabian hne na keini min he ki tumania min hek ta lamo fabian chu athinarim ngeenga ina tang hian min chu tir nge yang ma se mo engtin nge midangin an soyang chu afa pa lo hoa afa nu te hnot chuak vel afa nu te om pui pe lawan ti don che sin an tia Victoria chuanin chu tiang chuan min soi ka ring lawani tin min soi po nei se poi ka ti lo hrimang ma se ka fa te nia voi khat hun tha ka peleng chu kalungin ti oilo chuanin fabian hne na hian ka soi hrimang ti in kongkhar lam chu panin room chu a chua san ta maka kongkhar khar ma chuan room takin anu nau chuan an mela anu chuan hu chuan anu nau chuan an tho hoka Elena chu ron tong chuakin khati khan ani min vole ngalania kan lo film khul lo ma mani kongkhar kha ain hong ti reng ka thelawani kan lu khan kan kharam mokatia ma se kha min lo ngai thave kani kha fabian an hena chuanin kim han soi tak se chuan mo kan san tur hi ke chun ka ngai tu phak ngam lawani khuyange kan kalanga enge kan eyanga enge kan inang a soi chuak tak ti kha kal lau manasin ma se kha chance hui khat min pelia kha kan mang tha tur ani ringot kan film khur le to tur ani an tia tlai lamania fabian chuanin ei tur te siamin artui chu an kanga dokana chun da in unau te bula chuanin kathil siamin ei chak to boka voin tla chu hi keima siam ngei kan ei hodon ni hi an tia nu ber Victoria po chu a phur vel le a thiltui hnaya ei khada wangin ei wat chu an tuma chuti lai chuanin Milena chu a in sum thei ta hau lo mai anu artu ei tur chu awa po thlak sakloka akut chuanin a thlenga chon handa in kache rang lawang ti kawan lau tak em tlema I lo e man tre palo male tepon kalau ngai tu chok harani an tia chuta fabian chuanin enge omziani tuna khan kanu ei turin ti khan ka pia nangin I lo po thlak saka kha ti khani tong le boxia thil omzia ka van thra thiam lo ve enge ni min hril ro an tia Milena chuanin kanu hian hetiang hi a ei turani lo a hrisel na tan heng hi thalawani doctor min hril vek to a ithil siam kan e chak kan tia keini kan lo phur thak lu tuka tikhan kanu na lo e man tre palom an tia fabian chuan a hrisel na tan a thalo mo an tia Milena chuanin o thalove doctor hmena kan en tir nguna lom kanu chu ani hena heng kan hril lo mai maya kan tire theya te angaya kan ei tir phal lawa ma se tu na ka sei chuak ta ni hi an tia fabian chuanin ani doctor lekha chu in neem an tia chuti lai chuanin anu chuanin aku chu rangwanin boya lo ngoi lope thil hril tur cheka nei ni anni hian chu tiang chuan an soi rungata chung zong chu ani ka ring hau lo mai ke hian win tlai a hianin thudik ka puang don ani an tia fabian chuanin afarnu te chu an en ko le vela Milena chuanin fabian lekha chu khonge om ka hrato hau lo an tia Victoria chu ron tong chuakin ka soi to ang khanin hei hi doctorin ei su min ti ka hrelo reng ani enga tinge ei tha ka ei in hlo em a an tia fabian po chuanin doctorin a phal lawin tia ama in hrile silo chun enge omji omang in te lo pana lo ei thesin tuna taka ein phal lo hi ka hra thiam theilawani an tia Elena chu ron in rolim o ka in rol lawang ti point in rolangai le thina ni ke hian chu ka hriat pui thlapani doctor hian in mo
kanu hrisel na tan hianin khatiang kha e phal lo hrim hrim e phal se chuan mo a hma pun kan pe jiang chu ani hrisel hi kan duwa kan hmangai wang zok ani ti hrethiam ta che an ti a victoria chu a thinarim hle mai atok to e ti pa in do kan chu an chum data thil zong zong ka soi chu ve kan ka ti kha in thriem tun hi soi chu na hun rem chang takani hi an ti a fabian po chuanin a lo ngai thal uluk hle mai fabian ngun dewin lo ngai thlang che he mi te pahni hian min ti rethei zo zai to lu tukani an ni hianin voi tam tak helai iron chol chung rei lo te po hian an bum to te ti hriang che voina po khan milena kha a pu mana ozong hleinem an ti a an chung ko om dan te nuai wang chuan fabian chu an wi za zo ka chu taron tung chuakin enge mo om zia le kanu le milena ani voina khani ti derami ti in milena chu an zota ma se milena chuanin ateu lo mai enge ka ti der ringot nga ka pum chu na thina lom voi tam taki po ka in entira puisa te chu nei deu phira chuanin tam do ina tur kania ma se mo I tho chu sa chau kan rena wangin ke hi ka in thlahunga chu tiangin dam do ina ka ngen lawani chu ti ni lo se chuanin dam do ina ka ngen dei tong an tia elena po chuani a una nu milena chu a lo tho ve mel hle mai milena chu lontong chok leim a hrimin mo fabian kanu hian ngati nge min huat em ringot le I lo honga ke ni hek na tu ringot min zonga hei hi ke hian ka tha thiam thelo ni kanu hian min ning ni bering ka sia kan unau hi I hne na hian vui engzat nge min hek to a hri ka ti hlo ni ti im anu chu an ena victoria thin chuan atur ta haulo mai a bek chu an jen rak raka tuna chuan thudik tak chu fabian ka hril tawng che ti im a phone chu phor chuakim a fa panhe na chuan an pe a fabian hei hi han en mate hei voina an unawati ti ni hi ti in fabian chu an en tira fabian po chuan video chu an ena chu ti lai chuan elena le milena chu lau thong takhian an lo oma fabian chuan in anu a video a an unawa fabian le anu an ren la zong zong alak te chu chiang takhian an ena chutia enzo chuanin a thunna tang chuan han thowin elena le milena po chu an ding rual ve thot mai nangni pahni hianin ke hi min ning mo kanu chungchang khati khanin suya ka chungchang khati khanin suya kanu soi kha alo dik chiani hi voina hian min van ti der hnem na saman vele ni khat em po hilai hmuna kala omlawa ma se khati khop khan min lo ti derin min no relamo in van zak thelo u naw ve ka farnu chi ni siamo hemi chungchang a hian enge soi turin nei an ti a an panhi chuan lam tu chu an threlo hle mai elena chu ron tong chuakin fabian kan ti pal lieu ani nang rel ngor chekha kan tu mani lowa ma se kanu khan ti khan min ron en thati kan ria chu wangin kan han bel zo bokani kha zong kha oi turani lawania thudik vekani lo hrim ani I oi le vekanga ti khan ke ni min haule pung donani ma se mo kanu hi adik lo na chen hi oma wangim kanu po hi kan ninga kan rel ve thinani chu kan ti dik lo pakhat chu ani an ti a fabian chuan chu chuan lam tinga ka ngai lo hrim ani ke chuan kanu hi inti du da zia chu tu na tang khan a hriat vekani chiang takin video a alanga kha kanun aru ka aron lak ani a chu wang chuan mo in chan tu chu he in chunga hian om lo hrim pona in chuak theyang an ti a elena chuanin fabian chu tini ti ringot theilawang ke ni hi helai kan omlo chung khuya nge kan kalanga I farnu te hi min ngai to lom ni I farnu te pona kholaya kal taila a farnu te a hnot chuak ti in ming chetakini om theyasin chu ngai to ve ta che an ti a fabian chuanin chu poni sela ke chuanin poi ka ti lo reng ani kanu hri om takini no siam to a tuna po mo ke hi ka chol zawin kal maila kanu chu a ai hromin in siam don ti hi ka chiang ani tin in thuruk zong kha video khan a chiang ani lom ni pon in chuak theyang ti in pon lam chu a kok le wa mai milena chuanin fabian hei hi ti don tak mo an ti a fabian chuanin hei hi ka ti don tak ani ka thu soi hi ka sut lowang min hring tu kanu chunga nge hetiang hianin in che in lo ti do ania a za po in zak chei lom ni ka unau nu te in nia chu wangin ke hian kut thak chau ka hre em ani kut ka thak ma chau hianin
nang ma ni thuin hilai hi chu san nga ru an tia milena chuan thinrim mel tak hianin akal san ta nga la chumi hnuwa chuanin Elena po chuanin hre tak hian akal ve ta nga la afar nu te kal hnu chuan Fabian chuan anu chu handomin kanu tuna chuan nang chu izalenta ilo rethei rei em ani kha kawan khongai tak che em khang zong zong kha ke hianin kalu hra thiam har dewani ma se ka u nak te chunga tuna ka thil ti dan kha nang hian min dem ka ring lawani achan chumo ke an u nau paril ru hi an tina em ani kha ka thil mu wang khan ka pu ke lo chong ning ka ria kanu thil ka lo hre thiam har lu tu ko wang khanin kanu khongai takin min ngai da mangche if pa hi ka lo fing har dewani ka hne na vui tam takisuya ma se ka u nau nu te kha an lo in sei thiam zel boxi ke ni thu sei ka lo ring har dewani an tia Victoria po chuanin boya tuna I che dan kha che dan dik tak turani e ke hianin I unau nu te kha ka hnot chuak thei boxi lowa tin I tel lovin ka ngam boxi lo tuna chuanin thudik iron thata ke hi ka zalen ta ni e nang ang fa pa ka nei che hi ka in chuang tak zet zet ani ani kha chu an du na wak sila ke ni hian kan ngai tu turani lo anu po ni la ka ngai tu lo shrim he in chunga tang hianin I chhuat tir ta sa an ni kha mule maila ka fanu ti in ka ko ngai to lawang an pani khan miten om top kho ka ni kha ka ten hlu ani an du na kal sela an wa na wa ro se ma se mo boya nang hi chu kabula om rengang che o an tia Fabian po chon anu ku chu lawan reng chung hian kanu ka mangai lutuk che nang hi kal san che hi har ka wan ti to don tak em ma se mo nu imingen na ang chuanin ka kal san to lo meng che ti in anu chu akwa ta vong funga ole khati zong kha tun truma karon da le theite chu alo ni le tarang mai in mi du sakna kalom thrim em clear tu ngai thatu zong te in zawa in hun man nuam le vek ule